lo parvul chek ka phun tira engma ka kal nun berin engma lo om lova he ama hi changing ang chi deuh kamo dibuk ang chi kha ni a changing ti mela mix anyang chu nuam lu tok chuan hi po chuan hi te po an ngei du tuk le phun chu mo misma chani min pek kha nia hi voina hianin saron ka phun bela hi kimpui ina pardu lo lu tuka kimpui te nge ka hre cha to lo chuan ni po par lo lai nya ka hre lo wa anga peach it's a peach ania thanga kan ko par sip poka kanu fangma huan ve thung fangma len an par ve chek to ni hi dragon fruit thlang ber nia chan ko lama kwan thei chi sang nia la hi vaimim chan heta dragon fruit lo om le ta a chuan heta greenhouse chuan so lai chuan an thei pakhat en laka hei hi long mulberry ania thei mu pa ngai ang lo deuh hi a hna pawh hi maw adang deuh ta a chuan hi kan cha ania sei pui tur chu nia intini ara don ni kuma kan phun ania sei ziar zuar to paron thlen pawh hian kan changangem o te kan tia thelei le chepa an tam lu tuka helai chu kan thei mu pa ngai pawh hi ara kan ngai do an ei zel ni chu mo chuan hi valencia nia pa na sol tuk ni kum kha parvoi khatna nia ma se he ara kha pakhat na tang lawa rim tui tuk kumina hian atang ngem o ni kum aina par na sa dei a valencia hi ka phun hei le rei to lu tuk khemi te hi rei to lu tuk ti ira lockdown lai vel kha ni me the lian cha tuk he chu lo sen ani hi sen red guava tui lu tuk ara chuan heta hian Israel thei pui Israel fig ni kuma khana ara ama se ara pui tling lova a chur no hlam to phe
ê hi a pang ve le hi hei hei le hei te ti vel deuh tram ton hi so son dragon fruit mun a pia ber ania chuan hi vaimin hun ni le a atlai to sava te pon rinak nak ne